Inleichinnaah hian mihringte hianin chhungkua tih loha kan mamawh ber leh kan nuna thu sawi ring ber chu thian tha kan thiante hi an ni. Bible-ah pawh hian thian chungchangte, thian tha chungchangte vawi tam tak a lo tarlang a. Tukinah hian thian dik leh dik lo tin thian tha lo laka kan rilru put dan tur chungchang hi en ho ila tha in ka hria a. Pathian thu thianghlim lo ngaithla hmasa teh ang, Zuala bung 15 chang 12 atang khan i lo chhiar ang. Hei hi ka thupek a ni. Keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula, mihringin a thian aia a nun a pek a liam a, hmangaih nasa zawk tuman an nei lo. Thu ka pek apiang cheu in tih chuan ka thiante in ni ang, bawi ka ti leh tawh lo ang che u, a pu thil tih bawiin a hret si lo. Thiante ka ti tawh zawk ang che u, pa hnena ka thil hriat zawng zawng in hnenah ka puang tawh si a, a ti a ni. Pathian thu kan chhiat e kan zatan malsawm rawh se. Amen. Awle, khalai Johana ah khan Pathianin thupek pawimawh em em mai min pe in hmangaih tawn tur ten min ti a, mahse kha mizo a sawi chiah kha Pathian khan thian atan min thlang a, thian ka ti zawk a che u, bawi ka ti leh tawh lo che u, bawi chuan a pu thil tih a hre lo, mahse pa hnen atang ka thil hriat zawng zawng ka hrilh tawh che u hi, chuvang chuan bawi in ni tawh lo, thian in ni tih a ni. Awle, khati lai khan thil fiah nghal em em mai chu thian an pawimawhna em em chu thiante hi chu nihna takah chuan kan nu leh kan pa te bulah pawh kan sawi ngam loh. Ahh thil thenkhat te phei chu kan kawppui kan nupui pasal te bula kan sawi ngam loh pawh sawina hmun a ni fo thin a, khatiang ang thian tha kha mihring hian kan mamawh vek mai a ni. Kan chenna khawvelah hian social media ah hian thian aw social media friend chu kan ngah khawp mai. Facebook ah te thian a sing tel tel te kan nei a, Instagram lamah te followers a sing tel tel kan nei a, chutiang zel chuan ah in eng nge ni WhatsApp lamah pawh group hrang hrangah awm ho pui kan nga ni. Amaherawh chu ka ngaihtuah fo thin a, keimah pawh zawhna ka inzawh thin chu heng social media lama ka thian te ang te hi harsana tawk ta ila dinhmun ah fel lo takah awm ta ila chil min chhak khumtu mai an ni ang em tih hi ka ngaihtuah fo thin a ni. A ni lah taka. Social media thian tih te hi chu thian tak tak a tling lem lo a ni. Chuvang chuan kan chena khawvelah hian thian mamawhna sang em em mai a ni. Chutah tak chuan thian tha hi tunge thian tha lo tunge an tih pawh hi kan hriat nge nge tul ni ti ta ila ah ka sawi sual thui lutuk lo ang chu maw. Awle, tute nge thian tha tih hi Bible in a min zirtir dan in lo en lawk teh ang. Thian tha. Thufingte bung 70 i lo chhiar ang. Thufingte bung 70 chang 70. Thian chuan englai pawhin a hmangaih reng a, mang an ni atan unauva piang an ni a ti. Thian chu mang an ni atana unauva piang an ni a, maw? Engtik lai pawhin min hmangaih reng a ni a ti. Helai tak hi pawimawh lai ta chu ni. Thian dik tak chu thil a kal sual chang, miten misuala min ngaih chang, miten tling lo anga min ngaih chang, miten min hnawl ah chiah hian thian dik tak chu a rawn lang thin a ni. Kan nat chang te, kan tawrh chang te hian thian te hi an bo mawh khawp mai. Amaherawh chu tunlai khawvelah chuan tangkai thei kan nih lai chiah hian mi tam tak chuan min hnaih fo thin a ni. Mahse Bible chuan Thian dik tak chuan a hmangaih reng thin a ti. Hlawhtlinna ah chuan mi hian a langah chuan kut min ben pui mawh khawp mai. A langah chauh hian kut min ben pui thin. Mahse hlawhchham tum erawh chuan kut min ben pui mawh khawp mai ni. Amaherawh chu thian tha dik tak chuanin kan hlawhtlin changin a rawn lang vek kher lo mai thei. Mahse harsatna kan tawh khan a rawn lang thin a ni. Chutah tak chuan Keimah pawh hian ka ngaihtuah thin a, mahni tawkah harsatna ka tawh vang lai te, zirlai rethei tak ka nih lai te a, ka laka tha te kha mi tha tak an nih hian ka hre thin a ni. Tin, tawngtai hlei thei tawh lo khawpa i nun a chauh lai khan tunge i tan tawngtai thin? Kha kha a pawimawh khawp mai. Thian tha dik tak chuan thu dik a sawi thin. Min tina dawn mah se thudik min hrilh thin i thufing te ah vek khan a lo ziak leh a. Thufing te bung 27 chang ruk ah khan thufing te bung 27 chang ruk Thian min hliamna chu a taka hmelma min fawhna erawh chu a der a ni, a ti. Thian min hliamna chu a taka hmelma min fawhna erawh chu a der a ni, a ti. Hemi chungchang hi mahni lawkah ka sawi tawh a, amaherawhchu sawi nawn leh duhna chhan ka nei tlat mai a ni hei hi. A chhan chu zawhna min zawt te leh harsatna nei te in awm avangin hei hi ka sawi duh khawp mai. Thian dik tak chuanin mi hmuh loh laiin, mi hriat loh laiin min zilh a, na dawn mai la min zilh thin. A chhan chu kan tlu tur, kan tla chhe tur kha thian dik tak chuan min hmuh a hreh thin. Mahse, thian dik lo chuan i duh duh tawh rawh, Pathian chu ngaidamtu Pathian a nia a ti mai thin. Mahse, thian dik tak chuan engkha nge sual? I nunah khan i thihpui tur khawp leh hremhmun i tlakpui tur khawp sual a awm em tih te kha min hrilh mai thin a ni. Tin, thian dik tak leh thian tha, thian dik tak kan tih hi a inang lo mai thei. Amaherawhchu thian tha Bible in a tih chuan heti lai hian kan laka an rilru put thin dan min hrilh a ni. Chu chu Thuhriltu Bungli chang kua leh chang sawmah khan pahnih chu pakhat ai chuan an tha zawk. An thawh chhuah that avangin an tluk pawhin pakhat chuan a thian chu a khai ding dawn a, mahni chauh awm erawh kha chu a chunga pik e, a tluk chuan khai dingtu a nei si lo, a ti. Helai tak hi pawimawh ta a ni. Tuna ka thian kawm mek te hian Pathian lam min hnaih tir nge? Tuna ka thian kawm mek te hian Pathian lam min hlat tir? Heti zawng hian ka a hma khan ka sawi lem lo, a hma kha chuan khawvel thian helai kan thian satliah chungchang kha kan sawi ni. Mahse tun tumah chuan Bible in a thian a tih, thian tha a tih chuan Pathian lam min hneih tir thin a, tawngtai turin min fuih a, kan rinna ti chak turin min tanpui a, tin thianghlimna nun kawnga kan zawh theihna tur atan khanin min tanpui thin. Zu ve rawh, hmuam ve rawh, ei ve rawh, in ve rawh min titu ang te hi Thian tha dik tak angin an lang fo thin. Mahse khang kha kan tan thian tha an ni lo fo thin a ni. Pathian lak atanga min kai hlatu an nih tawh phawt chuan khang mite kha thian tha an ni lo fo thin a ni. Isua Krista khan chuan a bung sawm panga nachin a ka chhiar tawh an thian tha chungchang a rawn sawi ta. Min a thian aia nuna pek a liam a hmangaihna nasa awm lo a ti. Chu chu Isua ina a rawn sawi chu thian tha chuan kan tan tawrh a huam thin a ni. Awle, kha lam kha chu tun tumah hian sawi thui ka tum lem lo a. A ni leh engtin nge thian dik lo thian tha lo kan hriat thei ang. Thian tha lo chu chang changin an rawn lang thin. Aw, kan harsat laiin an rawn lang ngai lo. Kan nawm lai ten an rawn lang thin a ni. Tin, pawimawh em em mai chu thian tha lo chuan an mahni hlawkna tur atan min hmang thin a ni. Juda Iskariota kha thian tha lo a ni. Ngati nge Isua Krista atang khan eng emaw ni hlawh chhuah tum a, hma Isua Krista atang khan eng emaw ni dawn tum a nei ni. Min an zui dul dul a hmuh khan a zui ve ringawt. Mahse, hnung lam atangin Isua Krista kha a rel tho. Maw? Han ngaihtuah ta ula, Isua Krista keah hriak rimtui an leih buak khan Sawisel mai ni tawh. Mahse, Juda Iskariota khan a aia hlawk tur a hmu a, a aia thlanna awm tur zawka a ngaih a hmuh khan dang a pan mai ni. Tin, Isua Krista thih hma zan a rawn thleng a. Isua Krista man a ni dawn hnai tawh. A zuitu ni tur chuan mahni inhlan pumhlum in sacrifice a ngaih tawh chiah khan Juda Iskariota kha a kal bo mai ni. Thian tha lo chu kan hma an nui a, mahse hnung lamah min rel fo thin. Tin, kan tluk chang te leh kan nuna thil tha lo a lo thlen chang ten an nui ver ver duh khawp mai. Maw? Chutah chiah chuan Isua Krista khan thian tha lo a hre ve khawp mai. A chhan chu a nunah a tawng tlat a ni. Juda khan a phatsan a, a zirtirte khan an zui ngam lo a, Peteran a phatsan bawk a. Amaherawhchu khang mi ho zawng zawng lakah khan Isua Krista khan hmangaih a la thlang ta fan mai a ni. Hetah tak hian tukina ka sermon a ka duh lai tak chu rawn intan dawn chiah ta a ni. Kan nunah thian tha lo te, kan laka rilru tha lo puan rawn hi awm hian engtin nge chung mite chu kan hmachhawn tak ang? Rawmbung 12 chang 17 ah khan a chiang veng vawng khawp mai. Hei Bible chang dang tel miah lo pawhin kan laka mi tha lo, thian tha lo te kan treat dan tur a rawn sawi ni. Bung 12 chang 17 ah khanin, Rom bung 12 chang 17 ah khan, Tu sual pawh sualin thungrul suh, mi zawng zawng ngaia thil mawi ngaihtuah lawk rawh u ti. Tu sual pawh sualin thungrul suh a ti. Isua Krista kha ka ngaihtuah thin. Juda Iskariota kha mi hmaah hi min phatsan dawn, he pai min phatsan tu ni tiin a au lung lung lo reng. Mi hmaah Juda Iskariota kha zakin a siam lo reng reng. A an chhia pawh a lawh chuang lo. Tin, Juda kha nen khan an intibuai lo reng reng, an inhnial buai chuang lo reng reng. Amaherawh chu Juda Iskariota khan amah phatsan dawn mah sela, rorelna kha Pathian kutah Isua khan a dah daih mai ni. Chu Isua Krista atanga zir tur kan neih chu kan laka tha lo te, mi hma va tih zah let ve kher emaw, an chhia va lawh emaw, anmahni nena va intihbuai kher lam kha ni lo, Pathian kutah rorelna kha Isua chuan a nghat a ni. Chu chu kan laka rilru tha lo pu te laka rilru kan neih tur chu ni ta a ni. Tin, Isua Krista khan Juda Iskariota kha a hmangaih reng. Mahse, hruaitu nihna, leadership, kha Juda Iskariota kha kutah khan a dah lem lo. Heti lai a tih theih tur awm tawk vel sum enkawl hna kha chu a dah teh meuh mai. Mahse, hruaitu nihna kha a hnu zel kan en chuan Petera te kutah khan a dah ta zawk a ni tih kan hmu a ni. Tu pawh kan hmangaih vek tur a ni. Anmahni pawh kan ring tawk tur a ni. Amaherawh chu an laka rilru tha lo kan put theihna tur lakah te hetah ramri kan kham angai a, chu tur chuan kan tih tur chin kha a awm a ni. Chuvang chuan a lawm rul anga fing, thu ro anga nun nem tih Mathai bung sawm chang sawm parukah khan kan hmuh a ni. Tin, Mathai bunga chang 44 kan en chuan hmelma te leh tiduh dahtute te tawngtai sak turin a tih thu kan hmu a. Ngati nge kan tih chuan tawngtaina hian kan thinlung hliam min tihdam sak thin a, huatna laka ta min chhuah zalen a, Pathian hnenah khang kan la kan keimahnia thil tha lawm te kha Pathian kutah kan va hlan thei thin a ni. Ngaihdamna kan tih hi e ah tih zawm zel rawh a pawi reng reng lo va tih lam kha ni lo reng reng. Ngaihdamna dik tak chu a thil lo tihsual tawh. Kan laka tisualtute an tihsualna sal a kan tan lohna turin min chhuah zalen a. Zalenna a ni ngaihdamna hi. Ngaihdamna hian min ti zalen thin a ni. Tin, Luka bung 23 chang 34 ah khan ka pa ni hi ngaidam rawh an thil tihsual hi an hre lo a ni. Isua Krista khan a la ti fan mai nih chu. Mi thenkhat kan nuna rawn kal te hi chu Kan nun atan zirlai a nia kha kan bulah an awm reng chuang lo. Aw, chuvang chuan khang mite kha Pathian kuta hlan mai kha kan tih theih tur chu ni. Isuan eng nge min zirtir? Malsawm turin, chhuah zalen turin, hma lam pana kal turin. Kan laka an tihsual tawh te kha kan in pawh beh reng tur tir tur a ni lo reng reng. Kan ngaidam ang, kan kan zalen tir ang. Amaherawh chu keimahni erawh chu hma lam panin kan kal tur a ni. Min kan laka an tihsual tawh te, min beng hniam tawhna zawng zawng kha kan in beng hniam let tir tur lo, hma lam panin kan kal ve tur a ni. Thil pawimawh deuh mai chu nangmah ngei kha thian tha i ni em tih kha a ni. Mahni leh mahni ah hian thian tha ka ni a ngai a. Ka taksa ka enkawl danah te, ka nitin hun ka hman dan ah te, Keimah hi ka tan thian tha ka ni em tih hi inngaihtuah fo a tha. Chutiang chiah chuan erawh chumi chungchang chu thufingte a ziak kha chhiar leh tawk teh ang bung 18 chang thufingte bung 18 chang 24 ah khan thian tam tak siam chuan mahni intihchhiatna a siam a ni. Amah chu unau a nghet zawk thian an awm thin a ni a ti. Thian tam tak siam chuan thian tak tak a nei lo tihna ang deuh a ni. Chuvang chuan thian tam tak va siam satliah ai chuan Keimahni leh keimahni thian tha kan nih a ngai a. Tin, helai pawimawh deuh zawhna kan zawh tur chu mi tam tak chuan thian tha nei an tum a, midang tan thian tha ka ni em tih kan inzawt let ngai lo ni. Chutiang bawk chuan nupui tha deuh neih kan tum a, pasal tha deuh neih kan tum a. Aw, pasal tha deuh neih tum a, mahse nupui tha a ni ang em tih kha hmeichhe tam takin an ngaihtuah lo. Chutiang chu chuan mipa tam takin nupui tha deuh neih an tum a, mahse pasal tha deuh ka ni ang em tih kha an ngaihtuah thleng leh tawh lo. Chutiang chu chuan thian chungchangah pawh thiante tan ka rinawm em? Thiante tan aah eng nge ni ka neih te ka ui lo em? Thiante tan kawm harsa ka ni em? Ka thu ka duh lutuk em? Duh lutuk lo em? Tih te kha kan ngaihtuah ngei ngei thin tur chu a ni. Chuvang chuan a pawimawh ber lai chu kan nunah hian thian tha an rawn lang ang, thian tha lo pawh an rawn lang ang. Mi tha an rawn lang a, mi tha lo pawh an rawn lang ang. Mahse khang ang mi mi hrang hrang kan nuna rawn lang te khan kan hma lam hun an hril thui tur a ni lo. Chu ai chuan keimahni chuan an lakah that kan chhuah ang a. Kan lakah tisual mahse, min elrel mahse khang mite kha kan haw let ve thiang lo a ni. Nangmahni lam talah anmahni remin awm rawh u tih Bible ina min zirtir dan a ni. Tian a hmelmate leh ti duhdahtute tana tawngtai tura zirtir kha kan ni bawk a ni. Ngati nge kan tih chuan nachina ka sawi tawh ang khan midangte laka rilru dik lo kan put let te, phu balak duhna rilru kan put te hi sal tanna a ni a. Kha khan min ti zalen lo a, kan thinlung chhungah kha a rawn siam a, kha khan min ti chhe hlen thin a ni. Chuvang chuan tute lak Ah, mah hian rilru dik lo kan pu tur a ni lo. Mahse, khang kan sawi avang khan va tha huam ang u tihna lam a ni lo reng reng. Aw, i va tha huam ang u tihna lam a ni lo. Kan laka mi tha lo te, kan thatpui loh tur te, kan nun tichhe tur te erawh hi chu mawi hnai takin anmahni hlat kan zir tur a ni. Chutih rual chuan min mamawh chang erawh chuan kan kalsan tur a ni lo a, min mamawh chang khan ah hmanah pawh chutiang khatiang khan min tih tawh kha, nang pawn min tihsak duh hlei nem ti rilru ang te kha Kristian tena kan put ve atana mawi lo a ni. Chu ai chuan lo tisual tawh pawh ni se, min lo rel phar tawh pawh ni se, min lo hmusit tawh pawh ni se, mamawh an nei a, kan tih theih huang chhung a nih erawh chuan tihsak kha kan tih tur a ni. Chutih rual chuan mi tam tak chu an thatna hi mi tha lo ten remchangah lain an va eng nge ni an duh duh danin an kuai her a, advantage an va la thin a ni. Khatiang ang lak atang erawh kha chuan kan inthiar fihlim hmak a tha. Midang ten kan nun hmang a, eng emawni tih an tum a, advantage ah min lak a, kan thatna kha maw an abuse an hman dik loh tawh chuan Khang mite kha kalsan tur a ni. Thenkhat chu ba ngawih ngawih ang ten an lantir thiam a. Tin, kan thatna kha kan ngaihdam fo na kha ngaiah an nei a, a ngaiah khan min bum nawn awn awn mai a ni. Mahse khatiang kha Pathian ina leh Bible ina min zirtir dan kha chu a ni chiah lo. Maw? A ni chiah lo ni khatiang ang kha chu. A chhan chu Nachinah nangmah Bible ah nangmah leh nangmah i inhmangaih ang bawkin i vengte i hmangaih tur a ni tih. I vengte i hmangaih tur a ni a ti ringawt lo, nangmah i inhmangaih ang bawkin a ti. Chumi awmzia chu kan vengte kan hmangaih a nih chuan keimahni leh keimahni pawh kan inhmangaih tel a ngai a. Maw? A nih loh chuan, a nih loh chuan eh. Midangte a hmangaih tak tak thei lo a, tin, mahni inhmangaih loh chuan mi a, mi mawl kan ni tihna a lo ni daih thin a ni. Chuvang chuan min tina tu te awm tawh mah se, ngaihdam thlang ila, hmalam pan thlang ila, chutih rual chuan midangin kan thana te ngaiah nei a, anmahni duh duh a min kawih her thei lohna turin Pathian hnenah finna te I dil fo thin teh ang u. Mi tam tak chuan eng emaw hlekah midangte nena an inkarah indaidanna bang siam a tul changa an han siam khan Pathian thu awih lo nan inngai thin. Mahse he khawvela mi zawng zawng tilawm tura siam kan ni lo a, he khawvela mi zawng zawng ten an duh duh a an hman tura siam kan ni lem lo a ni. Chuvang chuan keimahni tana tha lo turah chuan ramri kan kham ve kha a ngai a ni. He khawvelah hian maw thil tha tih tur a tam lutuk. Thil tha zawng zawng tih theih loh chin a awm ve tho tih kan hriat a tha. Chutiang a nih loh chuan keimahni leh keimahni kan dam lo a, kan thlarau nun a dam lo a, kan thlarau nun a pawt hniam a, rilru hrehawm takin kan awm thin a ni. Chuvang chuan Kan pawm hmak tur chu he khawvel hian kan nun a rawn kal te hi thian tha a ni vek dawn lo. Thian anga kan lo kawm te hi min duhsaktu a ni vek dawn lo. Chu chu kan pawm tawp a ngai. Mahse khami kan pawm avang khan midang te lakah rilru chhia emaw, kan laka rilru dik lo tu te, rilru dik lo putu te laka phu balak erawh kha chu kan tih tur a ni lo a ni. Kan theihna chinah kan duhsak phakna chuan kan duhsak reng tho ang. Kha kha Pathianin min zirtir dan a ni. Awle! Rilru na i nei tawh em? Phatsan i tawk tawh em? Thiante rel phar te i tawk tawh em? Ngaidam daih rawh, tichuan nangmah i zalen dawn alawm. Lalpan a pui cheng a, mi tha i rawn ni dawn a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.